Welcome to Ephraim Zofa channel. Please like, share and subscribe. Ephraim Zofa YouTube channel lo thlirtu leh lo ngaithlatu zawng zawng te a tharin chibai kan puk nawn leh cheu a. Burma a mipui thlanlal hruaitute leh Zoro tena inkawmna duhawm tak Consultation on Zo Reunification a then thumna hun kan lo thleng ta a. A bul atanga a tawp thlengin min lo thlir chhuah sak leh theuh turin kan han ngen a che u. Pu Chairman, tawi te kan sawi ve ang a, sawi awm pui pui in awm a mahse tawi te kan sawi ang a, vawiin ni hi Consultative Committee tih hi a ropui ka ti a, chu Consultative ah chuan eng documentary nge vawiinah hian kan chhuah ang tih hi ngaihtuah ila vawiina ih. Kan unaute Chin Hills te ih khilam Myanmar awp hnuai Zofa te aiawhin hetah hian in lo kal a, in mai mai lova in represent mipui te leh ram hi a ropui a, a ram leilung pawh a hlu a, kan lo lawm cheu a. Chutih rual chuan helaia ih kan Zoro unau eh hotuten an hma lak tawh na zawng zawng khan in bang lo. In tel vek. Chuvangin vawinia hian mikhual in ni miah lova, a neitu nangni leh keini kan nih dan a in ang reng a ni tih hi in hriat ka duh em em a. Tichuanin Pu Tialkhala te leh khi lam hotu lian tak tak ten Pu Thangmawia te nen Zo nih duhin lungrualin document in lo sign tawh a, chu chu UN ah a lut a, UN in a pawm tawh vek a, tichuanin ih self determination pawh hi Geneva ah tih theih mai tura Pu Thangmawia ih hmala a a kalna ah a hmunah session ti hman lo in a lo boral ta kha a pawi em em a, khatah khan kha session ah khanin lo tih seng chuan. In lungrualna te, Mizoram lungrualna te, Manipur te, khung Bangladesh a mi kan u leh nau zawng zawng te lungrualna kha UN lamin a pawm a, self determination a hlan kai kan nih chuan UN thu chu Burma, Myanmar pawn a hnial lo vang, India pawn a hnial lo vang. Tunah hian tih duh dahna rapthlak tak tak karah Bangladesh a Kuki Zo unau te pawh Bangladesh min an rawn um chhuak a, India in BSF ah ramri ah ih silai nen an lo dang leh si a, ramhnuaiah vak vaiin a then chu an thi hial a ni. Tunah pawh hianin chawngeiin thi leh natna karah an awm a ni. Chung chu hetah Zoro headquarter chuan. Sum khawnin an ei tur ngaihtuahin tuan an stock hotuaten General Headquarters in a siam mek a, mahse kan tlin tawk leh kan theih tawk te hi a la hniam avangin an thatpuina tham khawp hi kan ti thei kher lo maithei a, theih tawk chu kan chhuah mek a. Tichuan a thupha chawina ang pawhin kan sawi tel duh chu hei Myanmar lam atanga Ih mipuite tan chuan sawrkhar leh u leh naute ih lo refugee tha te tan hian sawrkhar pawn a thawk tha. Amaherawh chu a bik takin hei MP rual te tan hian Zoro headquarters angin sum hlan che u ah a chak awm hle a chung chu pek tur che u kan nei lo hi in hmaiza awm em em a in hlawh te in chan tawh a. In eizawn in chang tawh a, in leh lo chanin in lo tlan thla tawh a, chutih kara lo tuam damna che u eh mipui thlan bik te hi duhsak taka lo pek tur che u nei ila chu kan duh em em a, kan pek theih lohna ah Zoro headquarters te pawh hi min hriat thiam kan han ngen tel ve duh che u a. Vawiin hianin thil hi Lalpa Pathian khawngaihna in a kal zel ang a, chumi thil kal zelah chuan ih vawiinah hian nangni in pawm thar thut emaw thut lo emaw ni lovin Zoru document hian ih khilai in ram area te India Zofa te Tripura Bangladesh te Coverage ah in awm vek tawh a, thlamuang takin awm ula, tichuan in unau in pumkhatna in duhsak tawnna hi vawiineh hian kan neih tawh aia nasa in neih zual zel hi tum ila. a tha ang a. Chu thu ah chuan ni e kan hotute ih lo hnathawh tawhna ropui tak tak Pu Thangmawia te pawh kha ama sum ringawtin a kal zing em em a Rozathanga te nen. Tichuan kum sanghnih sawm pakhatah khan Pu Rozathanga awm lai khan Pu Thangmawia'n min hruai ve a kei pawh Pu Rozathanga te nen khan kan vei nalh nalh a, a fel hle a, Myanmar Chin Hills i tiang chu khami lama chanchin te University an tuarna te pawh kha uluk takin min hrilh a ropui ka ti a. Tiang chuanin ih vawiin nia kan thil tih hian thil thar kan paw chhuak ni lovin kan hotu Zoro hotu ten kum rei tak an lo ti tawh a, khawvel hotu lian sawrkhar lian pui puiah te pawh UNO ah heng entir nan independent te pawh chu UN in lo phal ta thut ni ang sela chuta kan caretaker tur thleng chuan an lo be fel tawh kan ti mai thei awm e chung chu ih thlamuanna turin kan hotute tawng zul zuiin ka han sawi a vawiinah hian min awptu dik loh avangin Manipur te eh heng Bangladesh te helai Zoramah pawh duh angin kan awm thei lo va kan Mizoram sawrkhar ngei pawhin refugee tana crore sawm eh Delhi tlanga ministry a dil mek a chu te pawh chu ih hlawhtling hlei thei lovin a awm a chuti chung chunga kan sawrkhar ding lai ten e in nghei lo ang kan ei chuanin ei ang nangni chu kan nih ang ang in ni ve ang tiin sawrkhar anga lo welcome che u hi zawrawh pawh hi kan lawm em em a ni. Chung te chu ka han sawi ve zawk duh a ni e, ka lawm e. Ka lawm e. Zuru, Zoru tawngin ka tawng ang maw? Zoru tawngin. In in thei in hrethiam in in hrethiam mu. Hi kan pi Sawi angin maw mikhual kan ni lo, mikhual kan ni lo, mikhual kan ni lo. Keimah min chu maw Pu Chawngkunga i Pu Chawngkunga i Genealogical of Mizo lehkhabu ah a tel. Kan family, all family a tel maw? Chuvangin mikhual ka ni lo. Pakhat a maw? Zoro hi ka hriat kha maw? Kum sawmli a ti tawh. Kum sawmli Zoro ka hriat kha maw? Ka hriatna kha. Hi Doctor Wumson kha ka cousin a ni. Ka kan khua inang maw? Ka cousin a ni. Hi Englo Manipur Tripura Meghalaya Bangladesh aw kan Zona thlak maw Assam ramah ta awm maw Meghalaya Nagaland Manipur Mizoram Bangladesh Bawm ta a um i maw kan zuru kha a thupi tuk i rem Falam tawng in maw This is very important Zuru dream Zulu Zuru or aim and dream eh? This is very important but One thing I I what what's it called I I'm worry about is what is our constitution mentioned in India? and in Burma. In Burma, 1947 we got independent. And the constitution is in 1947, 48, 47. Eh? In the constitution, this is like mentioned like all natural race, like a tribal area, can secede, secession within 10 years. This is mentioned in chapter 10 of our 1947 Constitution. But the 1947 Constitution is already gone. We got already other tools, 1974 and 2008. So I would like to know how the Constitution of India say or write about the indigenous tribal independent. This is my one question. And for Zulu dreaming, for Zulu aiming, in our Chin State, in our Chin State, Tedim, Thantlang, Falam, Hakha, Thantlang, I think that to use the common name Zo. But we have to convince other certain part of Chin State, like Mindat, Kanpetlet, Paletwa, Matupi. So I would like to ask you gentlemen to convince certain part of our Chin State. This is very important. For northern part of Chin State, 5 township, I think that not too difficult to convince, but in certain part of Chin State, I would like to ask your effort to convince for the whole Chin area. This is my request, and another is, can you reply my question? How about the Indian Constitution mentioned about the secession in India? Thank you. Please. Ilam pachin. Pachin. Oh, sorry. Kei pawh hi Mizo tawng ka thiam vak lo a, tlem khan lo ti ma. Nge kei kha chu tlem sawi ka duh ve a maw? Hei by principle I solely agree the topic we discussed today. It is very good and interesting. And by principle, we have to agree. I agree. But how we will initiate to achieve our target? Do we need to form up a committee to initiate this our discussion, our plan, our aim? That will be very important. This is to my personal, my point of view, it is a good chance and a good opportunity because foreigners They have already initiated somehow to some extent. Yes, right? So we need to follow their footsteps. This is our responsibility. This is my feeling. We have to follow this. This is a legal thing. This is my point of view. Because UN is protecting the minority, right? So we have to follow this their footsteps. Why not? We are arguing this. What is the constitutional difficulty? Somehow, somehow. We should not think. This is my point of view. We have to initiate. We should initiate. We should start something. This is what I feel. This is my feeling. So, but for us, you have to think, as our CM already told, for us, it is a little bit to think about. Means we are struggling for our democracy revolution. So it may take another 1 year or something. We have to think about this thing so that we can actively involve and participate in this movement. This is my feeling for all of us coming from Chin area, because we are on the way in our revolution, right? So as our comrade mentioned, this time we have to think about our safety also. Safety means from several sources. Maybe they are looking at and what we are doing somehow. This type of thing also in our thinking, we have to think about this thing. So please understand our position for the time being. We have to think about, we have to wait for another 1 year, or we may see our bright future. So we can participate fully. We can involve actively. So my suggestion is we should start. It is a good idea, a good topic we are discussing today. So we should start something like what we have to proceed to the UN level. That is, we have to initiate, we should initiate, we should start initiation, and if we need forming up some committee who will initiate, and we have to find who can contact, who can penetrate, who can follow this channel, something like that. This is a good idea we are discussing. So I deeply appreciate today. Dali, tu tu karon soi dua ni, oh. To, to zong khan, in ki, sevek ki ro. Ke ju kalung kim atha, tha lu tuk ka ti. Ti tur, tan mai tur, tho tur an. Kan ti lau chuan, eng ti na kan pui chin don. Tan ngai ti kha, kam hu dan chuan. Ma se ke, ma ni tan chuan, tlem kha chu ngai tua. Chu, a tul ve. Ngai tua lau kha chun, kan freedom ve. Lau a mo, tlem kha, revolution ni period ani wang khan tlem kha chu. Ke ma ni tan po kum kha de mo. Tlem kha chu, kan en that kha chu, ngai don. Ti kha kha na tha kha ti. Ti kha ka ron soi le ni chu. E kan si me ma. We na nya, chen ni ta tangin kan u nau. Chin state ta tangin kan u nau te, anong kal kim lem lawa. Kan hoi ve la, alaya kan MP, MLA zaum te kan kal te hi. Chim lampang MLA, MP te hi ka mu mia lo me ni. Ti chuan, mar lampang MLA, MP te chu, a ka in munguna, ka in tlang ne la, nupui pasal te pawh ka in nei tawna. A falam ho, falam te, halkha te nen te phei chuan ka in chawh chia pia na samaya, u nau ang mei chung khat ang mei, nupui pasal te pawh ka nei kawp a ni. Amar chu Nichina Zofate insuihkhawmnaah hian a harsatna ber kan tawk kha tawng mai a ni lo e tih hi ka hre chhuak leh ta a. Kan chenna zirin min ko ang ang kha kan pu reng dawn tawh a mi? Nichin khan halaia ka puin Kuki kha rawn sawi vung viau mai a, tichuan Chin state a kan milian te kan unau te rawn kal hian Chin kan ni an ti ve leh bawk sia. Tuna Manipur rama mite khan Kuki an ti ve leh bawk sia. Engtinge Vawinia kan sawikhawmnaah hian hnam khat angin eng hnam nge kan inputlan ber ang? Mi min koh ang khan kan pu hlen mai dawn a mi? Ka thianten zawngah min ti ta sela, zawngah ka ni reng mai dawn a mi le? Chuvangin mi min koh ang kha kan pu reng mai dawn a mi le? Keini Zoram khawvel a lailia awm te pawh hian inphah hniam ve ila, a Mizo tih Kan pawm hlang thei lo nih pawhin eng emaw common hming pakhat te hi nei hlana hun lo maw le. Hei te pawh hi hetah hian helai inhmuhkhawmnaah hian sawi tlan ve ka va duh ve le. I pakhat chu suggestion ka siam anga pakhat leh chu tuna comment kha ka siam anga thil pahnih chiah ka sawi ang aw. Pakhatah chuanin refugee hi kum hnih la awm ta a. Chutah chuanin i engtin nge kan plan ang? Enge in duh ber? A bik takin relocation. Hmanni lawkah Thaizawl ka va kal leh ta a, an lo tam tawh lutuk, population a tam tawh lutuk, a chhan chu NUG school vang a ni. Chuvangin school an an fate school kha an kaltir duh a. Khatiang khanin mahsela Thaizawlah chuan 800 people an awm ta a, 200 families maw? A tam lutuk, an a lei chhe si mai an pawh ching thei lo, engmah thlai ching thei lo, lei a chhe lutuk, tui a awm bawk si lo. Ngatinge sawlai sawn in awm vak mai nge ni ang? Hetah Ui, ram neitu thenkhat chuan villager thenkhat chuanin mi family zahnih kan lo kan lo accommodate thei ang an ti ta a ni. Ram an pe an mahse chu chu kan explore dawn em? In duh ang em? Eng hi nge in duh ber? Nge tianga tuna awm mai mai hi a tawk hrih em mi? Ih ram a lo fel chuan kan haw leh vek ang a maw? Chuvangin eng hi nge in duh? Hma kan la dawn thin a kan la thei lo reng reng. Zoro hian hma kan la thei lo. Dik chauh chuan hei kan pi leh kan pu te ho hi Chief Minister kha ka thianpa an duh duh an command thei a ni. Influential lutuk vek an ni. Mahse, hma lak tur kan hre lo. Buhfai khawn ringawt kha kan tih tur a ni bik lo. Pu Michael an a phal lo. Uaime thutthleng pu ang lek kan ni i ti. Chuvangin i engtia hma lak hi nge tha ber ang? Vawiini thleng hian proposal tha deuh hi kan la nei lo. Kan la i in duh chuanin i khua min din rawh u in tih pawhin lo kan nei duh te pawhin tih pawhin kan zawng mai ang maw? Kan zawng em em ang, a awm em em ang, ram a zau alawm. Mahse kha kha tih tur kan la hre lo. Kum hnih ni tawh, engmah tih tur hre lovin kan la tei mai mai, ka in ui ve thin a ni. Umm. Ih, tin a lehlamah chuan women project ke pawh tunah hianin khawl leina tur, khawl, khawl panga leina tur pawisa kan nei reng. Mahse khawnge kan tih ang? Khawl kha a nih chuan enge ni? Ih an eizawnna tur kawng zawn sak a ni ta a, mahse puan hrui thiam ringawt sela an hralh thiam dawn em mi? Maw? Tikhanin buaipui tur chi hrang hrang plan tur kha a lo tam em em ta a ni. Chu chu duh tawk ang aw, na point pakhatna a ni ta a. Chuvangin nangmahni pawh lo sawi ho ula maw? In tan a tha ber tur hi mi ai mi eng hre vek lawm ni eng hre vek tiraw aw hre vek hre vek aw um yeah the only thing I am concerned about is number point one is that uh, until today we are not clear about what what is the best for the refugees Myanmar refugees I would say yeah what is the best is it a little permanent settlement where people can start with their livelihood with agriculture or whatever other ways other ways most of most of you are attached to smaller villages where there is no labor or daily labor wages also nothing nothing can be done. I know that the situation has not been improved even in 2 years' time. So therefore, what do you want us to pursue? Otherwise, we are also not knowing what you want. Because if you simply arrange like relocation, and then we already identify with some lands like Pu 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 Muana mi kha Mual Lungthu mi kha. Oh, khang te pawh kha. So you tell us what we can do. That is immediate thing we can do. Okay. For the second point is that I think this paper speaks very loud and clear. If that is not clear, maybe you can translate into English also, especially when it comes to the last third paragraph is questioning you that whether you are ready to be united, to be in one voice, to be in one nation, or to be in whatever. Yeah. What is this problem? So the Zoro suspicion is that maybe you are not ready. Zoro is pushing you too much, too strong. If that is so, it will not work. The same thing with Manipur as well. It will not work unless they are ready for united voice or united stand. So I think that name itself can be a second agenda, but whether we are really willing to, be. For example, Pimani also mentioned about the main struggle is that federal government. Yes, I think that that those are very clear. We have no problem with that. Whatever you fight, we are with you. That is what we would like to affirm you. But let us also be clear whether how do we proceed further. I think Pu Hedun nang makatiro proposal isyam ka, yeah. Pu Hedun also make a proposal that if even, yeah, I think that Zoro has a capacity and a privilege to bring our agenda to the UNO level because of the two areas. One is Forum of Indigenous Issues, and the other one is AMRIP, no? Yeah, expert mechanism on the rights of indigenous people. So two affiliations are in two areas. For example, if you put it to our agenda, then again another commission will come from UNO and say that if they are all interviewed, and then if 50, like Purava also said that if 50 plus 1 are not saying yes, then it will not be successful. So therefore, Zoro also don't want to waste our time and energy and everything unless you are willing to. So that is the main agenda. Let us talk loud and clear so that, we cannot do anything, but we support you. We are in solidarity with you. Whatever is decisions is, we are in solidarity with you. Yeah. Let's look for the possibility. Okay. Khop mayak asoi po kan soi nem to a e ma se hring kan ni chung hian ngai dan hi a in ang lo thei hle Zoro po hi kan ngai dan in ang lo in ang teu lo en tir nan e kan vice president Purawa chuan UN a ring em em a arin zia thu asoi ke chu karing ve lem lo UN hi karing lem lo chuan i zol nei te po kan ring em em a kan ho tu tam takin ti hian tha zawk lo mo ti hian mo aman tho mo o e zol nei te poi ke chu karing lem lo i amaro chu karin lo awang khan in ring lo tur po ani chuang lo wa karin kha adik po ka ti chuang lo wa ma se zo fa te hian engemaw kan ti chu angai sia chu wang chuan Zoro hi akal mek ani i Zoro hian har sat na tam tak in har sat Tuna in lo thlen hmaa a tawh hmasak ber chu inhnawh chhuah runpui kha engkum nge ni kha? A ni em ti loin min hrilh ula. Aw, sangkhat zakua sawmkua pathumah. Sangkhat zakua sawmkua something a ni. Aw, sangkhat zakua sawmkua pathum emaw, kuali emaw, kua ruk thleng pawn mai thei. In hre vek a, i Tiau chhak lam kan unaute Mizoram pawl lian tak tak ten an hnawt chhuak cheu a ni. Chutah chuan theihtawpa tan la. Hlauhawm tam tak kara ṭan la chu Zoro a thawm a na ber. Zema bawkah Zoro chuan kalna tur hre lo, kal ngaihna hre lo ṭiau chak kan unaute zahnih chuang kan President in a kawl a ni. A vua leh vangte chuan a workshop kha Thalai rualin an kan hlau lutuk, an hal mai ang tih kan hlau. Mahse, Zoro chuan a ti lui a ni. Chuan zawi zawiin khang pawl lian tak tak te thinlung chu zawi zawiin Zoro hian a hmin tawh a ni. Tunah chuan nangmahni tuamhlawma in tana theih tawp chhuah tang nasa ber chu khata hnawt chhuaktute kha an ni. Hetiang thinlung transformation hi engtin nge lo thlen kan tih chuan he thil thlentirtu zinga pawimawh ber chu Zoro hi a ni. In theihnghilh ngai loh kan beisei. Tiau chhakah te pawh keini te pawh engtikah maw chuan refugee kan la rawn ni thei. Min lo man helam atang hian man lo man mai tur ten kan lo tlan chhe thei. Mi in lo chhan ve hun te pawh a awm mai thei. Chuan kha kha pakhatna ni ta se. Pahnihna ah chuan kha anga Tiau chhak unaute hnawt chhuak tura thawh hlawk tak tak tute kha tunah chuan Tiau chhak unaute humhimna tur atan chaw an ngei loh nan i chenna tur an neih nana thaw hlawk ber ber te an ni an hming kan sawi kher lo ang, a lawmawm em em a ni. Chutih rual chuan khatia Zoro a vah vaih lai khan kan unau the in vah vaih lai khan MZP te theih tawpin an tang ve reng a ni. MZP hi hman atang khan mar pat in an tang. Chuvang chuan an chhuan awm em em a ni. Chuan vawiina ka sawi duh chu ih kan inzawmkhawm theihna tur chuan UN chu a ready a ni. Platform pawh a siam vek a ni. Dan pawh a zam vek a ni. Mahse min awptu sawrkhar te thinlung a nem ve zet loh chuan UN in a ti lui ngawt dawn lo, khawvelah a theih lo a ni, a har a ni. UN khan a duh lo a ni lo, a har a ni. India sawrkhar thinlung a hmin a ngai, Burma sawrkhar thinlung a hmin a ngai, ih Bangladesh thinlung a hmin a ngai. Mahse khang a hmin hunah khan Hmin hun hi a awm thei a nia, kan hre re re hleinem. A hmin hunah khan keimahni hi kan lo in ready ve a ngai a ni, chumi tur chuan hma i la ang u, theih tawp i chhuah ang u tiin vawiin hian Zoro hian inlengah kan sawm cheu ni. Nangni, nangni phei chu keini Zoro a inmahni in in ram theuhah, in state theuhah in. Ram hruaitu in ni, mite theitu in ni. Chuvang chuan ih kan ngen cheu a, thei tawpin bei zui bei ula ih Zofate kan in unauna tur atan hian ih hmar arsi lian in ni vek a ni kan mla te kan MP te. Chuan Zoram level ah chuan Zoro chuan a tih theih chin tam tak hi a ti tawh a, a ti kim tawh kan ti lo a. I MZP te an awm a, MSU te an awm a, tunah phei chuan CYMA a awm a, MHEP a awm a, chu mai pawh ni lo, MUP a awm, kan vai hian kan tangrual vek tawh, political party zawng zawng pawh kan tangrual tawh, Zoram hi chu kan tangrual tawh a ni. Buaina avang hian kan tangrual kan ti thin a, a ni lo, a buai lo ber hi kan tangrual ber. Kan buai miah lo, mahse kan buai ve tawh lo. Zofate insuihkhawmna hi chu Zoram hi chuan helai hi chuan kan duh fel vek tawh. A theih lo erawh hi chu kan ring ve nasa khawp. Kha kha har lai chu ni mai. Chuvang chuan ih ka rawn din chhan chu ih tuna ti nghal theih kan neih, tih ngei ngei tur kan neih chu thinlung inhmin hi a ni. Kan thinlung theuh a hmin hi chuan India pawh a la hmin ang, Burma pawh a la hmin ang, Bangladesh pawh a la hmin ang. Khang zawng zawng hmin hunah chuan UN chu a che but mai ang. Chu chu ka sawi thei tawk ni rawh se, ka lawm e. Aw, tawi tein thil ka sawi sawi ngai lo kha. Pakhatna in phalna hi a tha em aw ka tia, nangmahni phalna kher lo pawh hian kan ziak thei tho a, hemi Kaladan Multi Modal Transit Transport Project chak lo hi ziah tha in ti em India sorkharah tih kha vawiinah hian kan zawt chiu nih chu. A chhan chu hei hi zawh vat a nih chuan kan inzofana insuihkhawm leh zai rel ang u tih hla kha a full in kan sa thei dawn a ni tih lai te kha pakhatna a nia. Pahnihna Vawiin atang hian Zo hnahthlak i inti tawh lo ang u, Zofa i inti tawh ang u. Hnahthlak kan intih khan a kung awm bik a ang maw? Mizoram hi a kung bik kan ni lo. Nangni pawh Zofa te in ni, Zofa te kan ni, hnahthlak tumah kan awm lo, a zar kan awm lo maw? A zar a awm lo. A kung vek kan ni tih kha vawiin atang hian ih kawngkhar pawn lam atang hian Zo hnahthlak hi paih ila Zofa maw mahni tawngin Zosuan te pawn tih kha Zocha te te pawn tih kha maw Zonauhai te pawn tih chu chu ni ta sela tin pakhat leh ah chuanin ih Sagaing Division leh Chin State a Tribe Recognition List ah hian Ka thei, ka te hi paih ngei ngei rawh u. Chu chu keini Mani India ah chuan Meitei kan ti, nangnin ka te in ti. Chuvang chuan Sagaing Division Chief Minister leh Chin State Chief Minister ten he tribe list ah he hming hi ka te hi paih se tih kha i rawtna a ni bawk a. Tin chu bakah a tawp ber atan Mizoram University ah khuan hnu hma in nei em, in leng ngun em, a huho ten in leng thin em tih kha chu lai te chu Mizoram University campus ah aw chu te chu a ni e, ka lawm e. A va ti ve ziah hi a a tul pawh a ti lem lo hle mai eng ah eh ni maw hei kan sawi rei ta viau a ah kan eng emaw han explain kan duh deuh mai mai chu first world zo convention khan. Hmun hrang hrang atangin kan kal khawm a, tichuan a tun atan chuan Zo hi kan inkohna Jerusalem tih kha a pass a ni. Chin Hills atang te, Manipur atang te, Bangladesh atang te, India atang tein kal khawm kan ni a. Tun hun atan chuan Zo hi kan inkohna Jerusalem-in hetah Zo a awm a, Zo hnuaiah chuan Kuki te, Chin te, Mizo te, Tlanglau an awm ta vek a ni. Chuan hetah Zo khan a kaikawm a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Chu chu Zorawiina a siam dan a ni a. Tin, engtinge hma kan lak ang, kan tan rual ang tih kha chu Zoro hian UN ah hian a tuh a tih tur ang chu a ti deuh a ti fel deuh vek ang a ni. Ah indigenous people kan nih an ti fel a, tin ah UN khuanin awp darh hnam lian zawk ina chakna avanga min awp min lak a ni tih an pawm a, tin min then darh an pawm bawk a, tin ram hrang hrang kan awm darh kha. an hre bawk a. Tichuan insuihkhawm leh kan duh a ni tih an hria a, tin insuihkhawmna tur khan theihtawp min chhuahpui pawh an duh. Ivanah chuan kan tih tur ang hi chu kan ti tlangpui. Chin Hills a mi te, Bangladesh a mi te, India mi te insuihkhawm kan duh a ni tih hi chiang takin an hre tawh a. Ivanah chuan chu chu an record vek a. Chu chu kan thlen chin chu nia tin a bak kha sawi tur teh chiam a awm vak mang lo. Chutah tak chuan Independent ram Independent ram te hian eng nge an tih kan tih thin chuan UN khan nangni kha lo independent tawh ru la min ti ringawt dawn lo tih hriat tur a ni. Tichuan an sawi tawh a. Keimahni kan inzirtir a ngai ta a ni. Tunah chuan Zofate hi thlah khat, thisen hmun khat, pi leh pu atanga unau kan chhuahna thuhmun chhurkhat kual, Sigreh sangin khawi pawlh thei, unau inthen thei reng reng lo kan ni tih ah kha kan awmna hmun theuhah kan zirtir a ngai ta tihna a nih chu. Myanmar ah chuan khulaia Mizoram a mite nen, Bangladesh a mite nen Zofate zawng zawng hi unau kan ni, hetah Zo kan sawi tawh kha. Zo hnuaiah chuan Kuki chian engkim a awm vek a ni kan tih kha. Chu chu unau inthlah mai mai thei lo, thisen a inzawm tlat, inthen thei lo kan nih zia thu kha kan infah mawlh mawlh a ngai a. Tichuan chumi kan tih chuan unau kan ni tih kan chiang a, tin, Rorelna pakhat hnuaiah kan awm loh chuan kan ral mai dawn tih kan inhriat a pawimawh bawk a. Khawvelah hian hnam pakhat anga ding chhuak tur chuan keini zawng zawng kan insuihkhawm a, rorelna pakhat hnuai kan awm kha a pawimawh a ni tih kan inzirtir char char a ngai a ni. Tichuan mipuiin kan duhna kan tih lan hun hunah Entir nan Israel kan sawi tawh a, hei Zofate chuan insawi khawm a, rorelna pakhat hnuai mai kan duh ta a, vote pawh referendum pawh mi rawn siam tir la kan a kan hneh dawn chiang a ni tih kan tarlan a ngai a, chumi tur chuan rapporteur te pawh kan la chah dawn ang, vawikhat chu chah ila. Ti thei si lo ila, a zahthlak na engte kan teh loh tur pawh kha hriat theih loh an dawn a, chuvang chuan khamia kha kan inzirtir a kan intih char char a ngai a, chumi tur chuan vawiin hma kan lak theuh nen hi chuan a sawi ang khan nangni chu kan pi leh pu te ah nihna sang tak tak nei MP mla in ni a, in vawi khat thusawi kha ih khan nasa takin thu a sawi thei a ni tih kha. Inhriat a pawimawh a, chumi tur chuan hma kan la tlan a ngai hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, in dinhmunah kan rinaiin kan lo rinhlelh cheu aiin rinhlelh turin lo ni lo ve tih kha vawiina kan hmuh dan a ni ta a ni. A lo vang khawp mai. In duh. Consultation on Zo Reunification tih thupui hmanga tun inkawmkhawmna duhawm tak chuan rah tha tak a chhuah ta a. Zoro President chuan, Kan lo rinhlelh chu aiin rinhlelh tur in lo ni lo e tih kha vawinia kan hmuh dan che u a ni ta tiin lawmthu a sawi ta nghe nghe a ni. Thisena unau kan ni tih kan pawm tan thu leh unau chu a tul anga inpuitawn zel turin thuthlung an ziak nawn ta a ni. Kan sawi leh kan sawi hnu thin Burma lama kan unaute hianin hei hi mipui hnena puan zar loh an tih rualin keini tan chuan thu lawmawm tak a nih si avangin thup bo phal chi ah kan ngai lo va, thil lawmawm tak nia kan ngaih avangin kan han ti chhuak ta a ni a. Burma lama kan hruaitute ho pawh tun thlengin harsatna an la tawh lo ang thovin Harsatna leh tibuaitu awm lovin Lalpan vengin awmpui tlat rawh se tiin mal kan han sawm leh nghal bawk a ni. Insuikhawm leh zai i rel ang u. Unaute u indam tlang a lawm aw. Rinawmna chi bai indawng thei em? Thinlung chhung khat Zoram chhe vel a mite insuikhawm leh zai i rel ang u. Ephraim Zofa YouTube channel atang hianin thu bengvar thlak tak tak, belhchian dawl tak tak te rawn tihchhuah zel kan tum a, in tha tih zawng te nih chuanin min lo like sak a, min lo share sak a, tin a hek lem lo bawk nen min lo subscribe sak tur pawh khanin kan han ngen leh nghal bawk chu a, a theih phei chuanin comment te pawh kha rawn pe zel ula tih kha kan han ngen leh tek a nih chu. Kan lawm a, in zavaiin mang tha vek ule.